no pang tam tak hi piang non le nia in soi an om nuk maya hetiang lamzir mi bik po hi an om bok kumsom nga lai mai hetiang case lo boy pui to po an omani ome makve deuh chu pian non le na hi hetiang thil ring ho nam le tha te a hian a thleng du bik riau bok keini christian te zi nga ngei po a ring deuh tlat te chuan ataka thleng soi tur an hre hle thin ani James Leninger pian non le na chungchang nun hmasa nei nia in soi kha ole James Leninger chu Bruce le Andrea te fa pa ni in United States Louisiana khua cheng an nia an fa pa James chu kum sang kha zakwa som kwa pariat April ni kwa khan alo pianga kum ni mi vel ani in ami zia hi adang lam chho tran ni nan soya Texas lama an pem nuwa voi khat chu apa hian Governor Flight Museum a ashwaya Indo pui pani na hun laya thlona le man ro lowin tar a mu te chuan amit ala hle ani ome Dakar thum vel an om nu chuan an hole ta a James a hian thlo theina lam hi angai na shim shima toy sa po thlona adu big chin shim shimani chu wangin apa point museum a akal pui kha ania thlona lam chungchang te hi a she ema no pangkum ni vel lek ina thlona chungchang a hre em mai chu anu le pa tan chuan hanrin helna tur ala om chi alo angai nat em awangin angai vena a hre chiang a an ngai maya an fa pa chu pilot te po ala nianga ala hlotling hle mana tin an ngai a tha hle zok ang chu wangin apa chuan fa wang alo ni chuan museum chu atlo pui le a in do thlona le man ruwa te omna bi ka chuan nuam atin a om le ngar ani thlani vel aliam nu chuan James chu atong thei chho ve to a thlo theina lem a khal chang hian thlona akang atla don ti hi soi fo thina alu zong hian le ya hian atitla deuh chor thin ani ome chuti chuan mangchhia in ati boi chho tana zantin mai hi thang harin a tre tuar thina a thlona khal a accident a chhuah thei lo thu hi hlau em hian a soi hlop thin ani hlau em hian a soi thin ani December thla chuan apa Bruce chuan James pu chu Christmas present atan le khabu a chiar chak thin the Iwa Jima 1945 ti le khabu chu a pe a chu le khabu koma thlerkar pakhat Mount Suribaki lem lo lang chu James chuan a mu meu chuan hlo mel tak hian helai hmuna hian a lom ka thlona chu mi an lo ka thlak ati tarewa apa chuan enga ti pa chuan makti deuh hian an en hloma James chuan apa helai hmun chia hi lom ka thlona khalai min lo ka thlak sakna mun kha ti na chang le a mak an til tuk chu toi tur ber po shelo chuan an om ta hloma Indo pui pani na thlona pilot ania mel ma ten an lo ka pa thlona tang chuan chuak thei loin athita ni in a in soya tlema lo len deuh nu chuan James chuan thlona lemte aziak thina anuai deuh hleka hian James 3 tin a sign kher zela anui na ming saina 3 omzia chu a zo chuan a pian non le na voi thum na nia a hriat thu a soi chu makan ti le zual hle a are wang to emo an ti hnuah chuan thil chu alo thar thaw le taksia chuan apa chuan ngai zam mai chia arwat talova Indo pui pani na thlen laia na toma be ya Indo na telve Jack Larson chu aladam ti an hriat chuan muturin an vatlo ta hiala Jack Larson a chuan James an ama ania a soi pilot kumsom ni pakhat a upa James M Houston Jr chu a telve thu le a hriat thu alo soi ve boka amai ro chu aron let ve to lova a thi nge khoya nge atlak ti ero a chian lo thu alo soya an fa pa chuan chu kum som ni pakhat mi pilot chu alo hrengot chu makan ti hle a kum thum atlin ma a atong thiam chho tran tira zantin mai ti boi thin tu amu mang te chu atak tak din an ngai sak ta hiala he thil thleng mak tak hian an khua United States aram chung le hetiang pian non le na lam chui mi te ngai ven a hlo hle a hun laia an boi pui ber po ani
eng po chu ni se he thil thleng hi atak tak ania kan video hmasa kan soi ang khan Christian te hian he pianon le na hi kan ring lawa ma se comment lama le FB reels ate ngai thachak kan la om nual awang le kan han chol ve deuh wangwanga nun rong rap thlak tak tak ain thil maklam hi karon ti le ri ania hetiang thil mak hi voi khat kan ti le anga tual thana rap thlak du ho khalo be dong chuang lo ula kan soi rap thlak chho le to don nia